Hran kum 2025 kum thar ruai fatute leh an chet velna te hi in hawl thuak thuak teh ang aw. Helai hianin aw hei fatu pawh kan thahnem khawp mai a, hei vawksa helai hian an chan mek a aw ktp lam te leh ktpp leh deuh te pawh an ni e aw e chuan hei he lamah hian umm aw hei eng eng emaw ni chu nih hi e an va han fel hlawm nge aw ah hmun tin hi aw aw. In lang leh dawn ni aw. Hetah hei tomato department an ni ang. Chuan chutiang zelin hei aw umm umm helamah hianin chi hrang hrang aw purun sen te eee in mittui tla em purun sen lam kha. Purun sen khaw hi chuan mittui hi tla duh khawp a, aw helamah hian a si hneh lampang chi te maw tiang zel khan an awm a ni, aw hei lamah hi purun sen an la awm leh a nih hi, in mittui tla na nge khaih a engtin nge mittui tla lo in in awm thei a umm hei he lamah pawh e khaih he lam phei chu. An va han buk ve, an leng lo. Hei he lamah hian a side income an niang. Aw hei a sir zawng a hnung chhawn zawng te pawn maw. He lam chuan van khawih thak teh reng ve le. Khai a, mahni chan theuh hi ei tur ni ta se eng nge in ngaihdan in ei thei ange. Umm a nangni ai chuan si hneh khi tui lo zawk lo maw tru. E a Buddy kum thar chi bai mawle. Aw kha in vil kual vel em mi? Kan en kual vel lo. Aw. Eng a ni maw? Aw. In zo tawh mi khawi lamah nge alu in awm le? E aw in hnuai lam pawh kan en leh ang. Chuan heti lamah hian hei i hei an la thawl lutuk helam pawh. A dang hnawh khana tur zawn pawn ngai mai thei ni e. An va han fel hlawm em aw. Pupui, i ha tawh em? Enge kha i her a? Aw. A ti rim tuina chi lam a nih hmel. Kan hawl nawn leh thuak thuak ang helai hi kan luh nawn hman tawh loh takin. Tui ngawt ang. Aw live in kan upa kan che bai lawk ang umm chuan ti hianin kan phei anga vawksa an sa lai te hei vawksa chan tu te kan ti lang leh ang umm hei chan sa hi siam mai turin umm umm hei an khai mek a ni an fel a ni aw hei eee pui tak a ni pui tak. Pu Bike lo hawi teh le. Comment pek duh te i nei em? Tukin zing fatute chungchangah. Hei kan thawk chhuak tha khawp mai. Rin aiin kan inpeih hma dawn e. E. Kha kan thingpui kan han inchawl lawk em mi? E khai khai khai. Aw a chan dan pawh a dang deuh hlek saw saw lam saw. Umm chan dan chi dang helamah hian kan senior te an ni ang awle chuan hei a sah darh lam chu sat zo tawh a nih hi. Umm e hei he lamah pawh vawksa lam kan la ni zel e chuan saw lamah sawn choka ah sawn kan kal ang a choka ah hian thingpui department kan awm ta a ni thingpui department kan ni a hei hi keipawh thingpui department ah hianin ka tel ve a. Amaherawh chu hei camera man ka nih avangin ka lang ve hlei thei lo a, hneh rap rap khawp mai a. Hei aw u Ngaiawma pawh rawn thleng chiah a nih hi hei a kum hlui kha thlah nasa ka ti reng a ni aw hei kan senior min rawn ho thei a ni an va han lawm tak e aw. Aw hei helam hi thingpui lam kan ni e umm ah aw heti lamah hianin kan leader te kan convener eh pu tete te pu vala hei Duhsakipa ni hi aw Duhsakipa han ti hi chuanin a chiang nghal zel mai aw. Umm, kan hawl zel ang tichuanin tunah hian inhnuai lamah kan kal leh ang a, inhnuai lamah hianin bawngsa te tin a siamna hmun pui tak tak kha helai hi a ni ta a ni, inhnuai lam hi. Umm, tihian aw hei he lamah hian kan kal hmasa ang a, hei hi tukin zinga mi tur vel a nih ka ring a, hei hi an siamna e thingpui thlau hauh hauh mai a e a sa lutuk deuh ni maw kan thingpui lum chu. E khai aw aw pu peka pawh aw e kha hei hi enge tukin zing lama mi tur ami e e arsa leh sangha bik an nih hi e Christmas khan arsa kan hmu lo an tia hei kum thar chu awm dawn a ni maw a awm maw e a nih chu aw aw aw. A nih chu thenkhat khan an lo hmu lo ni awm a ni a le hei ti hianin umm kan ri laih laih mai a ni aw hei pitluang te pawh ih an an pa ai nen lam a rawn awh kim vek a ni aw. E aw hei aw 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 e ale hei he ti lamah te hian chaw te an chhum lui a aw chaw department te saw a intar zel saw saw lamah chuanin bawng te aw helai hi enge aw vawksa a nih dawn hi hei vawksa an chhum hluah mai helam hi. Umm e khi e khai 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 a han nuam dawn em mep mep mai na tukin chaw ei pawh hi kan tlem leh hauh lo ang le e hei aw kha zing hlum lam i chang a ni maw Zing hlum chiah pawh ni lo a e Kohhran committee a ruai committee kan pu te kan ngen a fatu ho hi chu Tlai lamah min lo ei tha leh peih dawn lo a, zing fanu ho ei tur vawksa thlak phah a chhum mawl tawk lo deuh, budget tam si lo, tlem chuan mawl vel a ei tui ve thei deuh turin an min phal sak a hei, vawksa lam ho in an han siam dawn a ni. A va han tih zia em, tui leh dawn a nih chu. Tian chaw department lam an ni ve thung ta a ni. E khai, aw hei a tifaitu lam nen an va nindaih em. Eee hmuan va han nuam suau suau em ve aw eee khai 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 eee khai khi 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 a din lam kha chu a thei khawp a e umm eee pu lian a eng nge i siam kha chaw ami e aw eee aw pu Zosanga nen aw kan senior in alo a tawiawm a ni a chuan saw lam saw bawng check lam an mi saw lam saw aw bawng check kan va bih chiang leh ang bawng check lam an ni ta a hei e aw pu hei pu hma pawh e khai a kan upa pawh umm bawng check lamah alo awm a nih hi. Eee. Aw kan conductor aw. Umm i solfa vai nge nuam sa chek chan. A in tui hlei deuh lek. Pavalai Pavalai conductor kha i ni sia i kaihhruai ho te hi enge solfa lamah hian i hmuh dan. An sang ang reng khawp mai. A a part kha a thluk kha i bai hat tir tawp mai nge engtin nge a dawr e mi zawngin an thiam ve em. Sachek chan solfa vel an sang. A nih chu. Aw hei kan Local Council Chairman Pu Terina pawh helaiah hianin Sachek lam nih hotupa a lo ni reng a nih hi. A tihzia hle mai tui dawn mang e aw. A khai. Pu Buanga mi so lai mi so. Aw Pu Buanga ni maw? A chawk uluk e kha kha ni maw i zawn? Aw hei he lamah hianin aw Pa Kunga te e khai kha Pa Kung in in hah tawh em? Aw Bawngsa lam em min chan? A bawngah pawh a ruhkawl. E aw bawngah pawh a ruhkawl department aw hei hi a nih chu e aw Pu Ruata e khai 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 saw ka thianpa pawh lo awm a ni chu aw Jaimasi lam aw Pu Ruat tukinah engzat vel nge kg engzat vel nge i sah chhuang? Aw e tukin chu i zia deuh ni maw ah le lawmawm hle mai chuan hei he lamah hianin aw ah ropui ve kha pusa eng a eng lam nge e aw bawngsa a tui thei ang ber a siam turin aw. Aw helamah hian aw kha puma i han enge a eng turin nge i buatsaih e aw a sathlakna tur a tirim tuitu tur vel em mi aw aw. E khai hei an tha nia aw chiah chiah mai a e khai a hei hei lamah pawh a enge then fai hi a sil char char a nih hi khai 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 pu ro hlua aw a lo sil char char chuan hei lamah hianin a bawng sa chan lam a thingpui khitah inchung an lo han inchawl mai mai nih hi bawng sa lam an lo nih reng hi a hei. A tlangval te pawh aw e khai khai aw e lian te i inzai nge aw fimkhur rawh aw aw bawngsa hi hau tak zet tur a nia hei hei kohhran hianin thil hi a ti thiam ang reng a sa channa te hi ti hian a siam a. Umm chet vel a ti awlsam khup a ni chuan he lamah hianin ih englo hmarcha pui an rawh a nih hi hmarcha pui an rawh a aw hei ekhai putete Puma lawma chuanin anmahni pual ni awm tak a nih hei an beih hi an uluk dan hi aw aw e hawi a thlalak te pawh hian la tel teh ang aw puan rua te aw aw e khaiin nal lutuk. Pu Tete a nawnna tur a mi? A nawnna tur lam a mi? Aw hei helamah hian hei bawng ke te vawk ke te kha chu a misa kha chu an lo zo tawh a nih hi aw he hei kan upa te umm aw hei helamah hian meeting ropui an nei a ni aw hei kan tual upa upa zuia zuia a ni e hei a ziah fel lampang hei an ti fel fai tha khawp a maw ba leh ba lo pawh. Ba khu chu hawrawp puiin lian deuhin a ziak thin a, plate khu chu hawrawp tein a ziak thin a ni. Tih vel chu ni deuh ber mai awm e a. Aw aw hei he lampang kan Central School Secretary lampang te aw he fatu lampang zawngin aw. Tharte lu meh nge nuam fatu? A nawm dan a inang lo. Eng nge i chan reng reng? E bawng maw? Aw tui dawn e tui dawn e. Aw hei kan pastor hovin aw kan upa te an thu khawm a nih hi. Aw a van hmuh nawm dawn em aw chuan saw lampang saw kan la chian lo a ni. Hei hi veg lam em maw ni le aw eng nge ni hian an chan aw. Aw hei vegetable lampang em mi aw e khai in van tha the thaw ve tui dawn tih hi chiang mai tun kum thar chu helamah hianin rawn awm ve daih tawh mai la Pu LC kha eng nge i tih a eng nge kha aw aw e khai aw kan e chan a tui hang maw ka va han aw hei ka buli tui hang nge i nih hi aw min lo duat khawp mai an ni department hi i hlawh deuh reng bik ila tha mai lo maw e khai hei alu alu an kang mek a ni aw e e khai ngawi rawh ka kut a in daih tawh lo a khai aw tui dawn e tui dawn e e khi parema pawh aw a eng e aw nia. E khai alu hi naupang hian chuan an duh em em mai a ni alu duh hi kan lo tam khawp mai aw tikhan an tlangpui chu kan han hawl zo riah ngai ta e hei helai vel bawr hi ka buli tui hang te ka dawng a a tui ngei mai a chuan hei helaiah hianin ih a behbawm maw. Buaipuitute kan lo awm ve ta thung a ni. Tichuanin Pi Marin i dam em? Aw e hei Pi Marini hi Pu Ziran hla a phuah chhan ngat a nia aw. Heti heti chung pawh hianin tam tak chuan la buai a nia aw. A tawnah hian. Aw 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 e pu dang lo ten tui an zawn a nih hi aw e khai aw Hei maw an ni hi a steel te pawn kan lak tel sak teh ang. An mawi em mai. Aw tikhanin nakinah kan rawn en nawn leh ang kan rawn la nawn leh ang aw. E he lamah hian a kawchhung bik aw vawk kawchhung a nih hi aw hei e kan hotute aw Pu Renga leh aw Pu Tluanga lo nih reng hi a aw. Aw. Kha a ei theih tawh em? Aw. Test in phal em? Aw khawi kan test ang hei. Awle hei min lo khilai leh ta. Aw kan va han lawm em. Umm aw hei e umm a pawimawh in. Ti lang zel ang. Umm. Khan keimah lang lovin ka comment a hei eh ti hianin kan thiam a hei kan department chu tiang kan tui ka kan thleng chho lian lo bo duh mai a umm a tul dangah an kal tawh nia nge kan lung hle khawp mai a hei a sen hang lai hian i zat hi kan la nei a tah hianin a thlum umm kan la nei bawk a ni chuanin a umm pu fim a aw tukin zingah vawi khat kan inhmu na aniang umm chuan keimah lang lo hlim khan ka tia tunah chuan kan lang ve chak deuh hlek a hei chan tawk zingah ka chan ve miah lo nia mahse Uma lo hawi teh aw Uma pawh aw e tih mai mai ni lo tih mai mai ni lo aw khi machine an la chang zo mai thei bik mial lo aw heti vak hian thahnem ang kan ngai nia maw nia ar ang a awm a nih chu umm ar a ni tawp mai. Chuan hengah hianin ka chhungte ho an nih hi, hei an ni min kaihhruaina hnuaiah hianin thingpui lum tumin chu thingpui te ka lum ve thei Christmas leh kum thar thingpui te ka lum ve thei a ni. Nichin khan ka lang ve lo va, anmahni chauh ka ti lang a, tum tangah hei kan ti lang ve leh lawk a ni e. Kum khatin kan kum a pun belh leh ta, kei phei chu thla thar khi ka birthday ni leh dawn a. Sawmnga ka van tling ve teuh tawh tak em aw. Tu ten zing fatu ten chawn dawh a ni aw chawn dawh mek a zing fatu te aw chaw dawh mek a ni aw hei fatu pawh hi. Khawi lai ah khawte kho hran emaw zat chu kan ni hrim hrim a ni khi an en ula hian dawh lo te ei mek te pawh an awm a aw naupang te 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 nen eee khai hei hma enga pawh hei vut vut mai umm eee hei kan senior ten chaw nei mi hi. Aw aw zing chaw aw fatu ten chaw an ei mek chaw an dawh mek a ni hei naupang te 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 leh puitling te tukin a fatu zawng zawng ten Christmas khan fatu khanin vawk pum khat chu kan ei zo a ni awm e. Chuan he he lamah hi la dawh lo te maw he vegetables lampang veg ho a nih hi chuanin hei Chaw dawh mek a ni. Chaw kha ei teuh tur ang te a ni aw Puruat aw ale. Aw hei thingpui lumna lamah kan hmu der si lo a chaw dawhna lamah chuan lo awm leh daih bawk sia hei. Aw uluk deuh bikin aw zing chaw ni zing ruai theh tur kan ni e aw fatu ruai aw fatu ruai a ni e e aw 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 fatu ruai he lamah hian la theh lo lam aw e khei aw Hei naupang te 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 thlengin hei aw an tangkai ania aw thingpui an sem taima si an fel ania umm keipawn kan theh ve dawn ange aw kan in line ve tawng a hei lam atang te hian han la lei la tichuan kan ti tawp aw hei an fel ania aw thingpui an sem taima sia eee thingpui sem taima tak tak te umm. Kum thar 2025. Ruai fatu ten zing chaw kan ei dawn a ni. Hei naupang te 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 an pawimawh em em vek a ni tute pawh mai hi. Ahh aw saw lai sawn kan thleng phei tep a chuan hei vegetables lampang ho chu an intempuar aniang an la ei thei lo. Awle e fatu lamin chaw aw kan ei dawn a ni. Feli ei ve tawh ru. Aw Lianpui te. Fatu pawh hi khawte kohhran zat zet chu kan ni ang. Aw e aw he lamah hi umm chei tur aw ka hnung lam pawn lo thahnem leh tawh hle mai a. Aw hnung lamah pawn lo thahnem leh tawh khawp mai. Le kan dawh ve YouTuber pahnih an awm a ni. Aw YouTuber pahnih. Chaw kan dawh mek a ni. Aw kan la ngai dawn em mai khua reiah hian 2026 ah ti hian kan ti leh thei angem tih pawh hriat a ni lo va. Chuvangin hei chaw ka dawh ve dawn tawh a, ka duh tawk rih ang. Nakinah kan chhunzawm leh ang.